kan mi khwalte puwan ni chuang te nu pa ne na kan Zinna Ram kan kong te kalo share ve mai meng cheunga helai hi Arizona state ania chen lai chu thale ania chen lai chu in huang hian he lung bang lian pui pui te oma moi em ke ni tan pon kan experience voi khatna nia America rama ma ila he huna hian kan lakal ngai bik ni alowa chu wang chuanin kan thian te lo zen hi kan tan pon avalu em he an nu pa po an hian thale ni kan zin ve boka ne sang tam tak kan kala nuam kan tia yin em ni pon experience chatak an ne nge in karenga hetianga thian hitak te ne nga kan zin ho te hi pathian lo som na ni kan em ni